Helai hian lei hrui sen kan tih chu a awm a, hrui a ni. Hrui a ni a, marawh chu khauh ang reng khawp mai a, thing leh hrui inkar a ni deuh ber mai awm e. Thing ding dang rinchhanin ti hian a zam kual tuak mai a, an zam kual tak tak chu a zamna hi a bawh phui chun mai thei a ni, a bawh bo deuh vek thei a ni. Chutiang chu a ni a, Sakhi thang han kamna ah te pawh eng nge ni a ngul atanga tia han pawh thlak nan a hmawrah a valh dang an siam leng a, chutiang chuan an hmang fo thin a, hrui fei em em mai a ni a, lei hrui sen an ti a, heng te hi damdawi atana hman theih a lo ni a, eng damdawi atan nge an hman thin tih te, eng nge ni an an sawngbawl dan tih te kha khawngaihin min han hrilh turin Pu Lianthanga hi kan beisei ange khawngaihin ka pu. Aw, nia lei hrui sen hi hei kum engmaw zat atang khan ulcer damdawiah kan siam thin a, kan han pek ho hi an dam thei phian mai a, Pathianin mal a sawm aneng chu. Tun kar mai pawh khan kan worker pakhat pumna reh hlei thei lo damdawi pangngaia na chhawk hlei thei lo kha bur khat chu a dampui mai a, tichuan Khami hnu pawh khanin bur khat ka pe phei leh a, number four addict kha pathum an rawn lut a, an suffer kha an pum sa velah khan a lo pe a, ka pu kan suffer a chhawk vek mai an ti a, ka pu i damdawi rawn tih kha suffer damdawi ah pawh a tha lutuk an rawn ti a, hei tun kar khan suffer damdawi a tha tak tak a nih chuan Damdawi pui fe chu lo ni leh zel ta kan hmu chhuak leh tan a ni hi maw kan ti a, ulcer ah hian chuan kan hmang nasa a, a ngeih khawp mai. Engtin nge ni in siam dan a pil hi nge ni a hnah em? Nia a kung hi kan la a, a chhe tlem thei ang ber turin tawi te te in kan tan a, a pil kan khawk vek a, pil zawng kha kan chhum a. A chang chuan a pilah khan chhawn tual hnah te kan chhum tel a, a chak leh zual nan. Mahse a then chuan chhawn tual hnah tel lo kha ka duh zawk an ti ve thung a, kan siam kan siam tawh mai. Kan fate ho phei chuan ka pa damdawi hi siam mai rawh bazar ah kan thutpui hreh lo a nia an ti a, mahse chanchin tha chu chatuana damna nia a tluk em si lova chuvang chuan ka la ti duh lo ni. A ni leh, lei hrui sen hi he helaiah lo hian hmun dangah i hmu Kan ram chhungah hian chuan a tam mai. Lak sen loh khawp. Lak sen loh khawp awm tunah chuan aw. Aw damdawi tha el tiang mai hei an lo nei reng mai lo nia chu Pumpui ulcer damdawi atan tha em em an hmang tangkai pumna reh thei lo damdawi pawna chhawk hlei thei lo chhawk nan te pawh khan an lo hmang a. Tin a dik te han sa far kha mi sa hal vel han sa huam huam vel a tah pawh khanin lo chhawk viau mai lo nia lei hrui sen kan tih tam tak chuan in hriang a thenkhat erawh chuan in hre vak kher lo mai thei a ni hei a hnah hi kan hmuh ang hian hei sawl pit pet a ni a umm theihai hnah ang lek lek kan ti dawn em a ni. Hei hi lei hrui sen a pil kha ti hian an han thel ta a, chem khan han thel ta ti khan khami pil khan han chhum ta mai a ni. Hei a lian lutuk lova hei phei chu hei kut zungpui aia lian deuh a ni a, eh a lian deuh lai khulai a bul lam a lian lai chu naupang ban rek tia tia te pawh a ni awm e. Hei hi lui hrei lei hrui sen an tih chu a ni a, hmanlai chuan thir zai te kha duh angin hmuh tur awm lo va. Lui kan nan lei te kha hruiin an dawh kai ve fo thin a, chungah pawh chuan kum khat daih zo tura ngaih a ni ve a. Lei hrui sen an han tihna chhan pawh chu lei dawhna atana an hman thin hrui tha ve tak mai a nih avang khan hei kha kha a hming put chhan a ni a, lei hrui sen tih a ni. Ramhmul damdawi, medicinal plant, chi khat Mizo ina kan neih that em em mai. Kan han en leh dawn a ni. Hei helaiah hian hei ka pu chu lo thleng thla der tawh a, ani hi khup na chung chungin ti hian a khup hi tunah hian chhah tawkin ti hian alh tawn tawn hian a vet bur a ni, kekawr a hak nana lang lo a ni mai a, tlawm patlawm ngai tak mai a nia ti hei ramhnuaiah kan la kal dun chiah chiah mai ni hi. Helaiah hianin hrui lian pui mai hei ah a in vet. Chho chet chuat mai a, Hei hi Mizo chuan Zuangnuang kan ti mai a, Zuangnuang hrui a ni. Hrui lianpui mai a ni a hei. Naupang ban tia tia hei patling ban rek tiat vel a ni. Heng lai te phei chu hei a lian lai hi chu ban puam tia tia te pawh a awm thei awm e. Hrui lianpui mai a ni a. A hnah hi hmu helai hian a pawt thla dawn chhin teh ang. Aw a pawt thla thei mai ang hei hi. A hnah hi hei phui hnam hnah ni awm tak mai pawh a ni a, hetia mal a han en chuan phui hnam hnah nen pawh inang hle mai. Hei hi zuang nuang an ti a ni. An hman tangkai dan te min han hrilh turin Pu Ke Lianthanga han beisei leng a, ani hian Zuangnuang hi lo hmang tangkai nasa tawh a nia. Engtin nge in han hman dan a pil han thel a han chhum leh chi nge a nia? Eng atan nge in hman? Fit khat lek lek hian kan tan chhum a, a tui hi kan ham a, tian a tui kha chhuak a kan lo dawh khawm a, tui ngah viau a. Tin kha ai mala awlsam chu A bulah hian kan sat chhum a dah chuan eh eng emaw a dawhna kan vuah a, khitah a lerah kan sat chhum leh a, a tui kha khatiang khan chuanin vawi khatah pawh khanin pava chan ve lai kha a far mai a, kha kha chuanin ah eng emaw zat kha a daih tawh a ni. Umm tikhanin Injection bur aw. Kam thuah nan in hman. Ka hna khan lapuain an hnawih mai a, tin a lem pawh an lem pawh khanin pum tan pawh la tha zel an tia tunlai hian chuanin chutiang chu a nia. Chuvang chuanin hei doctorate bei lai pawh hianin tu engemaw zat tu tu emaw chuanin an thesis ah an bei mek a ni. Umm awle ngaihnawm thin hle mai. Engpawh ni sela hmun dang kan kal leng a, tiang khan medicinal plant Ramhmul damdawi tangkai tak tak a an hman thin te helaiah hian engzat vel nge ni i neih kha i huan chungah hian register em? Ka la register zo lova a thing hrim hrim leh hnim species a hi zali 20 vel chu ka ziak chhuak tawh a botanical name leh a common name nen tin a damdawi a hi chu 40 50 vel hi chu ka ziak tawh a Damdawi a hman theih. Aw damdawi a hman theih hi tunah hian ka la bei chho mek reng a ni. Helai thingkungah hian nauban chi khat a awm a, nauban hi chi hrang hrang a awm a, hei hi chu nauban pui a ni. Banpui par eng kan tih chi kha a ni, par mawi em em mai a, hei a kuang pawh hi a lian a, banpui kan tih hi chu kuang lian pui pui ke zungpui tia tia a ni. Chutiang chu a ni a, a rah loh lai tak mai a ni a, he nau banpui rah hi an lo hmang tangkai nasa thin a, engtin nge ni an lo hman thin tih kha khawngaihin ka pu hian min han hrilh leh lawk se lang a thawm e. Hei a tute pahnih an ni a, hei hi A fapa fa a ni a, tin hei hi a fanu fa a ni ve leh thung a, Hriata a ni. Kum li mi em mi kha Hriata hi? Kum nga an tawh maw? Aw, tichuan Hriata lupanah te pawn an lo hnawih tawh ni awm tak a ni. Enge a niin han hman dan vel a? Hemi banpui par eng rah a chhunga mi hi powder a nia, chu chu pan dam thei lo an tih ang chi ah te leh hliam ah te hian a tha em em mai a, hetah chauh ni lo hian kan apply nual tawh a, doctor vawi li nga mai ni lo a kum a kum lo pan tawh te ah pawh kan apply a, a lo tha viau mai a, hei te pawh hi helai hi zau takin a pan a. Doctor vawi thum kan pan a, an damdawi chawh hian a pan kha a ti zual ami tih tur hian a awm zel a, chuan ah ka damdawi hi apply ve mai ang ka ti a, banpui par eng rah kha pali vel chu kan apply ta a ni, ah pakhat pawh kha vawi hnih hnawih lai chu a ni mai a vawi thum hnawih te, tichuan a dam ta. Pakhat kan hnawih tangin a hil ta zel a, a dam ta vek a. Sam pawh hi to theih kan ring dawh lo va, mahse hei tunah chuanin sam te pawh a lo to leh ta vek a ni. Aw. Aw, he banpui, nau banpui par eng ngei mai kha a rah kha pan damdawi tha lutuk mai a lo ni. Hei Hriata lu hi kheng reng tawh tura an ngaih kha a nia. a dam hil pial mai a hei tunah chuan sam a rawn to leh tan tawh a ni. Umm a lawmawm hle mai. Chutiang atan chuan heng te hi lo tangkai hle mai. Helai hian thei ar lung a tang pakhat helai an lak chho kan han vit phun a ni a. Thei ar lung hi thing lian tha ve pangngai tak a ni a, malpui tia vel khatiang kha chu a rah mai tawh thin a. Tin tia tia te pawh A awm ve thei a ni. Chutianga thing lian chu nia, hei hi chu a tang pakhat a ni mai. Thei ar lung hi a hnah hi nge nia an hman thin a, a rah nge ni, eng atan nge an hman thin tih kha khawngaihin ka pu hian min han hrilh sak leh min han hrilh fiah leh se thawm i khawngaihin A hnah hi an la a, hei lungna ho hian tunlai hian min rawn bawr ta ang reng a, kan thei ar lung kung hi a kawlh deuh fur tawh hlawm mai a, an chhum a, khami tui kha an intir a ni. E, a siam pawh awlsam a ni. Nia, lungna ho hianin a ngei e, an rawn ti deuh zel mai sen in hrilh pung a, an rawn kal zut zut mai a, an duham deuh thin a, an ak haw tawrh zel mai a. A neitupa tan chuanin mi dang ta tur awm ve lo vang aw tih te awl khawp mai a, an ngeih tih hian rawn sawi deuh zel a. Chuvang chuan lungna te hi damdawi harsa a ni a, chuvang chuan thingtlangah te theiar lung te chu a tam si a, an lo hman mai theih turin han sawi kha chak awmin ka hria kan ti a ni. Awle awle a lawmawm hle mai. Theiar lung thingtlang ram va chal deuh chuanin kan hre viauin a rinawm. Sinners Friend Rescue Centre huam chhungah hian ramhmul damdawi lo tam em em mai a, damdawiin a hual vel a ni ringawt mai heng lai zawng zawng hi hnim tin reng mai hi damdawi emaw tih mai tur a ni. Hei te hi sekhup thur hnah khat chi a ni a, sekhup thur hi chi hrang a awm ve a, hei hi a hnah khat chi a ni. Chuan sekhup thur lian deuh a kuang te pawh kan han tia kan han thliah nawk nawk a, kan feh chawt chawt thin. Kan naupan lai chuan kan feh ve nasa thin a ni. A thur sak mai a tui riau a, sekhup thur chutiang chi chu a awm a. Marawh chu hei hi chu sekhup thur hnah khat chi an ti a, hei hi a thankin a puitling a tar lam lek lek tawh a tih theih awm e. Chu chu naupangin hei ramhnuai tangin an han pawt chhuak a, khilai lung ti rep rup karah khi chuan awm tho na chungin a bih a zuk buai thlak deuh hlek a an ti a, hei hi kan han lek lang a nia. Hei hi medicinal value tha tak mai nei a lo ni a, damdawi atan an lo hmang nasa mai a ni. He sekhup thur hi ei mai theih tho a ni a, tichuan Engtiangin nge an hman thin tih te kha chu nakinah ei ka pu hian min hrilh tur a ngai ila. Heti han ei hian a thur sak mai a, tui ve em em mai a. Tui em em mai ni. A kuang nen khan a hnah hi thur tui ve em em mai a. Chutiang chu nia lo tangkai hle mai. Engtin nge in han hman dan tin dampui te an lo awm tawh reng. Hei hi a lar ang reng a. Keini tak hian kan hmang nasa lo mahse mi chu kan pe chhuak tam tawh a, chu chu pile atana hman a ni ber a, an ei bawk a, an a hnah a ei mai leng sawma ei te a hnawih hnawih te kha kha an tih pawlh a tiang chuan tam tak hian an dampui te an insawi a, chu chu pile hi a buaithlak ve bawk si a, chuvang chuan an mahni mai pawh khan helai lui dung ami mi pakhatin a rawn vai a lo la tawk mai a, a mahni ta lo hi chu duh tawk a an pawh mai kha lo awl a niang chu, chutiang chuan helai kan tual ami pawh hi a hnah hi nei hman mang lo, an rawn lam deuh reng a ni chutiang chu a ni. Umm a ni tak chu pile na nen tam em em thin a. Pailna avanga buai an tam hle. Chung ho chuan a thatna han lo hre khawp mai a lo ni a. Mahni ngaihtuah zawng hi chu rin aiin beng hi lo var duh khawp mai. Sekhup thur hi pailna damdawi atan an lo hmang nasa hle tihna a nih chu. Kalna lam apiangah hmuh tur a tam a, sawi tur a tam a, kan sawi seng lo nasa dawn a. Tunah pawh hian medicinal value nei a ram chhungah hian 40 50 vel a list chhuak tawh a ni a, botanical name nen, scientific name nen, common name te nen maw, English name te nen khan tikhan an dah rem vel a, chanchin te pawh ziakin a bua tihchhuah te pawh tum ni awm tak a ni a, tangkai dawn hle mai a, hetiang mi, mi thil chik mi, thil hre rei thei Ah hnim hnah thingkung tam em em mai a, a hming hi hei hi eng nge han ti ila a hre vek mai a, eh Pu Ke Lianthanga fak awm tak zet a. Chuan hei hi hling si mu a ni, hling si mu a ni a, hling si chu tam tak chuan kan hria anga khawpui mi tam tak chuanin kan hre Vak tawh lo mai thei a ni. Thing lian pui mai a ni thei a, hling si chu thing ngil em em mai. Hei ka hnunga thing hetiang tia tia hi a awm thei a ni. Sang pui puiin tikhan ngil deuh deuh hian a ding thin a, a rah duh em em mai a, a rah hi a hnuaiah hian a tla ten tun thin a ni. A kawr hi pil chhah tip tep pawr tip tep khatiang kha a nei a, a kawr hi a khah em em mai a, tun hma chuan sahbawn te duh anga hman tur a awm lo va. Sahbawn puan suk nan te pawh an hmang thin a ni. A then chuan sangha vuak nan te pawh an hmang thin a. A phuan duh em em mai a ni. Khami a kawr pil kha kha phuan suah suah mai thin a, thil suk nan te pawh an hmang thin a ni. Hei hi chu a mu kan tih kha a ni ta a. A mu han ti la aw, ih a kawr khami a pil han kheh hnu khan heti teh hian hei saihlum tia vel tiang hi chang em em mai a. Chhut keh mai mai pawh harsa tak a ni per daih duh khawp mai a, chuan a chhungah hianin a nat ih a mu tak tak a kha a mu chhung ril a kha a awm a, chu chu damdawi atana an hman chu a ni ta a ni. Tichuanin ah puan ten emaw tikhan an han tuam a, puan chhanah tikhan an han chhu a, an chhu keh mai a, per lo khan tichuan duhthal khan a mu kha an kheh a, hmang thei ta mai a ni. Eng atan nge nia chhungmu hian hman eng angin nge nia lo tangkai ve teh reng tih kha kha ka pu hian min han hrilh leh sel ang a tha nge. Nia hei Hlingsimu hi pile tha lo hi Mizo hi kan lo tam khawp a, dai tam a inthiar thin kan lo nih vang nge ni ka hre lo va, ih pile atan hian a tha fawr deuh a nih mai awm ang aw ka ti a, mi hi ka pek hian muthum emaw muli emaw bak hi ka pe vak lo va. An dampui thu min hrilh deuh zel mai a, a chhunga mute hi a tui viau va, mahse mukhat kha lo a pui tui khawp mai. Mukhat pawh hi tawih deuh chuan an ruihpui deuh chhah thei a, chuvang chuanin muthum muli hian chuan a dampui tlangpuiin ka hria, a dam tha pawl a ka hriat hmasa pawl chu mukhat lek ka neih laiin mi pakhat Helai kan awmna mi pakhat a te ka thi nasa a kun deuh reng mai a, mukhat te chauh ka chin tawh hnu ka va phawrh a, kan ei tir a, a dam der mai a, a tukah te chuan A thawk chak hle chutiang chuan a tha khawp mai aw. Tichuan a nih leh ei mukhat kha vawikhat ei em mi? A phelin kan ei tir chu chu. Vawi hnih ei ah hmang ani maw? Vawi hnih eh kan hmang tir. Aw he khai tha hle mai. Hei hi Hlingsi Mizovin kan ti a ni. Vawiin hetiang kan rawn kal a, kan subject hmasa lam kha nungcha humhalh lam kha a ni a, in vahrit ten lo khawih thin tih te kha veiawm khawp mai. Eng emaw han sawi chhuah duh te ila nei em le? Nia, hmasa in lawmthu ka sawi duh a, hei in hun hlu tak helaiah in rawn hmang leh thin a. Engmah ei tur, in tur, tui hnai hlui tur chu pawh kan nei lova, kan inthlahrung a, tin kan lawm bawk a. Tichuan, nia, ih hetia hnung za humhalh kawngah hian theihtawp kan chhuah ve a, ih thihna em hi chu kan tawk lo mah, mahse a teuh ve hle mai a tih tur silaia min lo tin ta mai ang chi rawn hnai tawh suh han tih ang chi te kan lo tawk zauh zauh a, tin tun hnaiah pawh kan han round vel kha keimahni ngei min rawn tum chu ni ngei a lang, vawi khat pawh ni lo vawi thum vel rawn perh kan bul rawn perh deuh fia fia te pawh kan han tawk a, mahse khang kha chu sual lutuk bik luah pawh kan ngai bik lem lo va. Ih, keini pawh an ni tan chuan misual kan ni ve tho vang a tih te pawh chu kan rilruah chuan a awm a. Mahse langin dan hi kan hre lo mang e aw ka ti hei tan lak chu na ang reng khawp a Mizoram hrim hrim hian a hmingin Aizawl district ah hian Wildlife Warden ah appoint ka ni ve a mahse Dan han chelek a mi han tan tir em hi chu hrehawm hi ka ti bawk sia. Mahni pawh khan kan lehkha tar kan lung ziak te silai put tlang loh tur tih te chu an lo lum bo leh tawh a. Chutiang chuan tunah hian hetia kan interview na LPS a mi min lo hmuh puitu zawng zawng ten thahnem min ngaihpui a, thing leh mau nungcha te humhalhna ah tan min lakpui turin ka duh hle a. Tihian Pu Vana te min thahnem ngaihpuina hi ti hlawhtlinga thahnem ngai taka silai te leh heng sairukharh te heng laiah rawn chelik lo turin ka ngen chu ni. Awle, a lawm awm e. Vawiinah hian hei Pu Kelianthanga mai bakah a thawhpui te, Pu Biaka te, tin Pu Hmaa te, tin Pu Chama te leh Pu Sharma te chungah lawmthu kan sawi a. Tha takin min lo dawng sawng a, ei leh in tur te min lo hlui a, kha an inthlahrung viau na a, chhang tui hnai tak tak te thingpui pawh vawi hnih ngawt mai kan in a ni, kan lawm tak zet a, thlirtu ten in hlawkpui ve ngei ang tih pawh kan ring a ni. Awle khati chin kha tun tuma helai hun kan hman theih chu ni leh phawt teh se.